Awle, min lo ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn bawk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te in lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan che u a ni. Rochanhlua chapter 23 kan ngaithla dawn nia aw. Kan ngaihthlak hmain like te share te kha kan lo ngai pawimawh leh theuh dawn nia. A Feli, Lalrinfeli. Kan ti nek nek a hun a liam zel a, Christmas dawn kar kan lo thleng ta reng mai. Kuala chu a vawt tuk mai tawh a. Lindai kan dawrah lo leng a, Lindai nen chuan kan titi mawlh mawlh a. Ka pa leh kan dawra thawk kan chhawr te mi pathum ho pawh customer buaipuiin an buai map map khawp mai. Kei rawh Lindai lo len takah chuan ka indah awl lui a. Lindai chuan, In dawr te chu a nawm reuh hi le, tunlai chu hei in lun viau dawn a nih hi, in inhralh tha viau thin lo maw? Ka nui hak a. Nia, tunlai chu kan inhralh zia awm ve khawp mai. Mahse e Linda, hausakna leh sum leh pai te, heng kan dawra kan sum lak luh te, ka pa, ka nu, an sum lo khawl sa zawng zawng te kan in leh lo. Engmah hian hlimna tak tak hi min pe lo. A dik tak chuan e, khawvelah hian sum leh pai avang te hausakna avang te hian Hlimna hi lei thei a lo ni reng reng lo. I hria em? Heng kan sum leh pai, ka pa sum leh pai, ka pa pawhin heng dawr te pawh i kutah awm se la, nangman enkawl ang che, a ti a. Ni e, heng te pawh tawngthu chhe loah ka pa hi lo boral ta pawh ni se la, keimahna ka rochun ngei tur a ni. Ka hmingin ka pa hian dah ngei ngei a tum. Mahse heng zawng zawng hi innghahna tlak a ni lo a, hlimna min pe turin an tling tawk hek lo. Ka rilru leh ka ngaihtuahnaah hian Rochanhlua bak tumah an lang thei tak tak lo a ni e. Mahse a ni lah a induh tlat tawh mai bawk si a. Lindai chuan induh tlat han tih fahran turin A dinhmun te pawh lehlamah chuan hriatthiampui ve la. Tunah chuan engkim i pa leh a nu inkar a ni pawn a hre vek tawh a. Engemaw chinah rilru natna te pawh nei dawn a. Tin a lo thinrim ve deuh anih pawhin hrethiam ve hram hram la. Han ngaihtuah ve ta che, a tana nat tur zia hi fahrah dinhmunah a din phah a ni si a. Chuvangin ani hi chuan maw dik tak chuan i pa hriat loah hian sawi ta ila. I pa hi lo haw ngawih ngawih a nih pawhin kei pawh hian ka dem lo hrim hrim. A chan kha han dawn ve la, i chanah han dah ta la. A ni ai ai hian nang chuan i haw nasa zawk mai thei asin, Lindai chuan a ti a. Ni e Linda, khatiang zawnga ka ngaihtuah kha chuan e, ka dem miah lo ka hrethiam lutuk. Mahse kha chen inhmangaih takin kan lo inngaizawng ve tawh a, tunah Nau pai mai thei dinhmunah ka ding leh nghal a. Chutih lai karah a niin hetianga min induhsan tlat mai hi e. Hriatthiam khar ka ti ve tak zet. A dik tak chuan ni e. Kei chuan kan inkara buaina thleng thei tur kha ka hre sa vek a. Mahse ka thlah phah chuang lo. Ka hmangaihna zual phah zawk. Mahse a ni ve chuan kan buaina a rawn thleng a, kan buaina a rawn erh chhuak a, min thlah min thlah hmak chu a ni bik lo a, mahse a mizia a dang vek mai hi e, hriatthiam har ka ti tak zet a ni. Min lo hmangaih ve tak tak lo ah te hian ka ngai thin asin. A dik tak chuan karah hmangaihna pian tawh tak tak te hi chuan ni e harsatna tih vel te hi chu. Chungte leh chungte kara harsatna tih vel te pawh hi min engah mah an ngai lo a ni thin a ni a, mahse a ni ve chuan a ka hrethiam tawh lo e a. Ni e, naute pawh pai ila a tha ang tih a rilru ina duhthu ka lo sam ve zawng zawng te kha. Lo pai ta pawh ni ila, awmzia awm dawn lo ami niang. Amah nena kan inzawmna ti nghet tu tur leh min suihzawm zual sauh tu tura ka lo ngaih. Sex kan hman, nau pai thei dinhmunah ka din te. Heng zawng zawng pawh hi ani chuan engmah lova chantir chho mek niin ka hria. Bakah. Tun hnuah hian ngun taka kan ngaihtuah hian Sex toys tih ang vel atan chauh hian nawm chen nan chauh min hman chhoh hi. A tum zui ta a mawni le aw te ka ti rum rum asin. Lindai chuan min en deuh ham mai. E a fel. Chutiang rilru chhe deuh pu tur chuan Rochan Lua hi ngai duh suh. Tunah rih chuan a rilru a nain a thin a rim thar ang a, chung avang chuan a in control in a inthunun ve hria a ngai mai mai te. Christmas te chu nuam deuhin kan hmang ho ang chu le. Engei lungngaih a, a hrim hrimah dawh theihna te pawh hi neih ve tur a nia. Thil hi a ni lo zawng, a negative zawng hian ngaihtuah vak vak thin tur hi ni lo. Ka sawi tawh ang khan a dinhmunah khan va dinpui ve la ti chuan i hrethiam mai ang. A, Lindai chu ka en vut mai. Christmas hlim taka hman ho a Linda. A teuh hian a tight lo lutuk. Christmas te chu thingtlangah kan hmang dawn ka pa nen kan zin dawn a tia. An zin daih, an kal daih tawh ang chu. A sawmi te awmna lamah, an khawhlui lamah. I hria em Linda? Ni e, kei pawhin chu chu ka lo beisei ve asin. Mahse kan inbiak hnuhnung ber khan maw? Thingtlangah Christmas hmang turin kan khawhluiah kan kal dawn ka pa nen. Ticket pawh kan book fel vek tawh a ti hmak a. Ka an khum deuh hrep kha, kan tih ve deuh hrep kha. Ni e Christmas te chu hlim takin kan hmang ho ang chu tiin kei pawh duh thu ka lo sam ve a. Beiseina sang tak ka lo nei ve a. Mahse maw, ka beiseina te chu beidawnna ah a chantir ta vek mai si a. Ka ringhlelh zawk hial asin. A sawmi nen khan an inkarah khan engmah awm lo chu an ti nain a dik tak chuan nang pawh hian a ruk tak chuan engemaw chu hriat i nei lo maw? Lindai chu rinhlelh hmel deuh chuan kan en zui a. Tah Lindai chuan i mawl ami? Enge an ni inkar hria pawh ni ila Ka hrilh vek ang che chu. Nang nena kan inkar, kan inthian thatna zawng zawng i hre vek a. A sawmi te chu nei e kan cousin, ka cousin te chu an ni ngei a. Mahse chutiang takin kan in close lo tih zawng zawng pawh i hre vek. I va han. Engtia min ringhlel thei nge maw i nih le? Nang nu hi a zo tawh nih hi. Kei tak ngial pawh min han ringhlel thei tawh nia. Ngawi teh Linda, ka rilru hi e a buai ve em a ni. Amah hi chan ka hlau a, ka hmangaih bawk si. Ka hrethiam lo ni e, ka a zo tawh ni berin ka hria. A sawmi pawh ka thik, ka thik em em thinna kha a reh tawh a. Mahse tunah chuan khatianga'n khuaah Christmas kan hmang dawn an tih leh vel atang khan ka thik thar leh riau mai. Ti daih leh enge a sawmi chanchin hi i hria em? In inbe zui em? A chanchin te i zawt i ngaihven zui em? Lindai chuan, Ngaihven zui e. A hma ang em em kha chuan a buai tawh lo a, tunah chuan tlem tlem chuan a ziahawm chho ve deuh tawh a. Mahse la pangngai zan lovin ka hria. A chang chuan chhun eng te hi a hlau thin a, a chang leh current eng te hi a hlau thin a. Mahse khang te pawh kha tunah chuan a ziahawm deuh tawhin ka hria. A buaithlak tak tak a ni pawh hi. Enteh ka ngaihtuah mai mai a maw? Rochanhlua nen sex inhman thu min hrilh khan hetianga a sawmi an awm chho ta hi ni hi sex a lo hmanpui tawh ang a. A sawmi khan hmangaih bur siin Rochansanga hian Rochanhlua hian ngaihtuah zui duh ta si lo chu a sawmi hian tiang hian a awm phah ta maw ni nen aw tih te ka ngaihtuah rum rum asin. Lindai na te chu Lindai chu ka en vut mai. Linda, i thusawi chu, i thusawi chu thil ni thei a nih ngei si chu le. Oi, ka rilru hah em mai. Tihian nakin lawkah kei hian nau ka pai ang a, a sawmin nau a lo pai ve leh ang tih te hi ka hlau ngawih ngawih. Engtin nge niang? Linda ṭan min lak pui teh. Ni e, a sawmi chu i cousin a ni a, i unaunu a ni a. Kei chu i thian chauh ka ni. Mahse Linda, khawngaih takin ka lamah ṭang rawh aw. Rochanhlua hi chan ka duh lo a ni. Ani ka hlau a ka chan chuan maw? Ka hring nun hi, kei pawh hi a sawmi ang mai hian ka awm chho lo ang tih tunge sawi thei? Kan dawr kil, midang tena an hmuh lai lo, an hmuh lohna laiah chuan Lindai nen chuan kan thu dun a. Lindai nena kan thusawi chuan ka lung a ti chhia. Ka insum thei lo. A sawmi rai ve tura ka ngaihtuah phei chuan ka rilru na tak zet lo rai dun ve ve ta ila, Linda, Rochanhlua hian tu zawk nge min thlan ang le? Lindai chuan i va han a mai mai tak e aw. Khang te chu ka zel din thu mai mai nih kha a ni tak tak nge tak tak lo pawh hriat lo. Titeh vawiin chu i pa chhuah dil la, leng chhuak ve teng. Bakah Rochan hlua nu te pawh kha hmuh ve ka chak a nia, Lindai chuan a ti vut a. Nia tiraw, i sawi takah chuan hei Christmas a hnai kuar tawh mai si a, zuk tlawh leh te pawh an ngai. Ka pa pawh hi tunlai chu kan buai ve lutuk a dawrah hian engmah chanchin ka pa nen pawh hian kan sawi dawn hman meuh lo va. Ngawi rawh, ka pa ka va dil ang a, len chhuah pahin zuk tlawh ang. Lindai nena kan thut dunna atang chuan ka tho chhuak nghal a, ka pa hnenah chuan pa, Christmas a hnai tawh si a, Nupari zuk tlawh ka duh, Christmas thil pek te pawh kan zuk pe ve dawn lo mi? Ka pa chuan, E zuk tlawh rawh, zuk tlawh rawh. Tunlai chu kan buai but but lutuk a, kei pawh anni lamah ka rilru ka lo pe hman lo, ka lo pe hlei thei lo a ni e. I sawi chhuah takah chuan ni e, a pawimawh tak zet. Pawisa engzah ngei ka nang? Ka pa chuan a lo ti zung zung a. Pa, nangmah na i rem tih tawk tawk a ni mai elo? Christmas thil pek tura pe i lei tih tawk kha a ni mai a, ka ti a. Ka pa chuan, Umm, eng pawh ni sela. Cheng sing khat hi tun tum chu Christmas dawn te lo ni a, Christmas thil pek ni pah fawmin an mamawh leh an duh zawng te an lo lei ve nan leh hlim taka Christmas te an lo hman ve nan. Cheng sing khat hi lo zuk pe rawh khai. A ti chu keimah tak pawh chu ka lo awm tak zet mai. Ka pa pawi ka pa pawisa min pek ka lak hnuah chuan Lindai nen chuan kan dawr atang chuan leng chhuak tur pahin kan chhuak ta. Linda, bazar velah kan tei kual a kan len kual hmain kal rawh, kal teh. Rochanhlua nu chu a hmasa berin i zuk tlawh vat teh ang. Bakah ka pa in Christmas thil pek atan a tia kha pawisa cheng sing khat ngawt pek turin min lan a, pek ka phur tawh tak zet, a lo lawm leh dawn lutuk Nupari pawh ka ti a. Lindai nen chuan Nupari in lam pan chuan kan kal ding ta nghal. Rei fe kan kal hnu chuan Lindai nen chuan Nupari te in kan thleng ta. Nupari'n ka hmel a hmu chiah chu Nupari chuan, Bawihi, tunlai chu i rawn kal har ka lo ti tawh lutuk a, a chhan chu eng dang vang ni lovin ka fapa Rochanhlua chanchin kha engtin nge ni zel ka chungchang te a hnenah khan i sawi ta nge sawi ta lo tih te. Tin ama chanchin te ka hre chak lutuk a, chuvang ni lo kal hun hi ka lo nghak hlel lutuk asin Nupari chuan a lo ti a. Chutia Nuparin beiseina sang tak nena min lo chhawn chuan kei erawh ka lung a ti chhe tlat mai. A chhan chu a fapa chungchang a fapa chanchin han hrilh vak tur ka nei lo va. Tin ama chanchin lah a fapa hnenah ka hrilh hek lo. Thutthlengah kan han thu te te a. Nupari chuan, Bawihi, eng pawh ni sela, ka fapa chu a dam tha ang tiraw? Aw Nupar, a dam tha e. Marawh chu ka rawn kal hmasa ka ka sawi tawh ang khan kan inkar hi tunlai chu kan boruak a chhe lutuk a, biak pawh min be tha duh lo va. Marawh chu hmanzan chu kan inbia a, mahse Christmas hmang turin khawhlui lamah an kal tur thu min hrilh a, khat atang khan hei vawi khat mah kan la inbe leh miah lo a. A chanchin pawh ka hre zui tawh lo. Chuan, i chanchin pawh ni e han hrilh kha ka tum a nia. Mahse ka hrilh ta lo a ni. Nupari chuan, Aw Bawihi, ka chanchin chu ni e atan chuan hriat chak awm loh tak te pawh ni tawh ngei ang a. Mahse lehlamah chuan han hre ve mai mai sela chu ka lo ti viau asin mawle. A eng pawh ni se i hrilh loh ah takah chuan a pawi lo ve. Hrilh a rem hrih lo te pawh ni ang e. Nakinah Pathianin hun tha zawk a la herh chhuah tir leh ang a. Ni e ka chanchin zawng zawng te a hriat hun a la awm mai ang. Kei pawh hian an chanchin hi hriat hi ka chak tak zet a. Mahse ka hriat chak angin hriat tur a awm lohna chhan te pawh hi a Pathian remruat vek a ni ang e. Anni pafa leh kei zawng inthen turin khuanun ro a relin kan karah daidanna a siam tawh te pawh a ni ang e. Nupari hnenah chuan rochan hlu a nena sex kan hman nawn leh chungchang vel erawh chu ka sawi buai duh lo. Engpawh nise Nupar, hei ka thiannu nen kan ni si a, len vah kual vel kan tum ve a Krismas dawn te a ni si a. Hei ka pa in, in nufa a Krismas hlim taka in lo hman ve nan leh in mamawh te in lo inlam khawm ve nan tiin he pawisa hi hlan tur cheuhin rawn pe tur cheuhin min ti a tiin pawisa chu kan pe a. Nupari chuan a khai aw Bawihi. Tun tum chu i va rawn keng tam em em ve. I pa hi chu aw a va han fel tak em. Nang pawh hi i pa ang chiah ni i ni e. In inchhun khawp mai, in rilru a tha khawp mai. Ka va han lawm tehlul em. Nangni pafa hi lo awm lo ta ula, he khawvelah hian kei zawng vak vai mai ka ni dawn si a. Mahse nangni pafa hian tihian min ngaihsak zui zel a, Vanlalpeke pawhin Hlim takin a nun te, a hun te a hman ve theih phah zel a. I pa leh nangmah chungah hian ka lawm tak zet a. Ni e, Rochanhlua pawh chu, ka fapa pawh chu keimah ngei hian hmaichhanah han hmuhin han be thei ila, nang nena in inkar zawng zawng pawh chu ka siam that thei han ni se ka va han ti tak em. Mahse chung lah chu beiseina tham ral a ni rih mai si a. Marawh chu lungngai reng reng suh aw. Khuanun, in tan hun tha zawk, rem tha zawk a la ruat ngei ngei ang. Kei pawhin nangmahni pahnih atan ka tawngtai pui zel che u nia. Ka fapa chuan hetiang taka i ngilneihna leh mi i hmangaihna te, min ngaihsakna te zawng zawng hi han hria siang chuan chung avang mai, chung avang tal pawh chuan, I laka awm dan zawng zawng te pawh hi a thlak vek duh mai thei asin. I laka i ril a rilru put dan zawng zawng te, i pa laka a rilru put dan zawng zawng te pawh he i ngilneihna leh min hmangaihna hian a siam tha vek mai thei asin, Nupari chuan a ti a. Nupar, kei pawhin chu chu ka duhthusam a ni asin. Mahse chu lah chu a thleng thei ang nge thleng thei lo ang tih pawh hriat a ni si lo. Eng pawh ni se, hun lo her zel tur beiseina nen kan thlir zel a ngai a nih hi. Eng pawh ni se la dam takin in hun lo hmang zel ula, kum thar lamah lo chuan ka rawn tlawh hman kher tawh lo mai thei cheu a, hlim takin Krismas te in lo hmang dawn nia. Hei ka thiannu nen kan ni si a, kan kal leh phawt ang e. Tiin Nupari in chu Lindai nen chuan kan chhuahsan ve leh ta. Lindai chuan, Thiannu, kan awm chhung khan thil ka lo ngaihtuah chhuak a i hria em? Ruahmanna eng emaw siam chu ngai eng pawh ni sela ni e. Rochanhlua pawh sex hial in hmang tawh a, nau Pai thei dinhmunah i ding tawh tih zawng zawng pawh a hre vek a, hetiang chung hian ni e. Inchhungte inkar harsatna awm te chu harsatna lo ni se la, mahse tiang taka i chunga a rilru put hmang a thlak mai hi kei pawhin ka hrethiam chiah lo. Ngawi teh thil tha tawk mai ka ngaihtuah chhuak a tha viau ang em phei chu ka hre lo a, a tha lo viau zawk pawh ni maithei a, eng lovin ti ila. A nu hi hmanrua i hman a ngaiin ka hria. Marawh chu Christmas te han hmang fel phawt ila kum thar lamah ti hian ti teh ang. A nu hi kidnap angin i i kidnap angin lem chan tir la. Chuan a nu bula i awm laiin ro chan hlua chu phone ta la. A nu chuan Bawia min chhan rawh te ti vel ta sila. Tha viau lo maw? Lindai chuan a ti chu kan kawng kal lai chu ka ding chawt mai. Lindai banah chuan ka dawm a, Oi, Linda, chu thil chu apply tak ila tha viau ang a, ngawi teh. Ni e, a nu hi hmanrua ka hman ngawt mai loh chuan ka tan kawng thlan tur a vang tawh lutuk. Lehlamah chuan ni e, a nu hi a haw ve tho dawn a. Mahse a nu a huat ai mah a nasa in ka pa a hua tih ka hria a, a nu te chu ni e pum chunga paia Vituia chawm lian tu a ni a, khawngaihna chen hmangaihna chen te chu a la nei dawn lutuk. A pa in a control rih in a pa in a fuih vang hian duh ang hian a ngaihsak lang ngam lo te pawh a ni maithei a, tin a rilru leh ngaihtuahna kan hriat sak in kan hmuh sak pawh a ni lo va. Chung, ka sawi ang ai nasa fe chuan ani hian a nu hi a lo zawng ruin a lo ngaihsak ru viau pawh a ni thei tho va. Chuvang chuan i thil sawi kha a tha lutuk. Ngawi teh ngun leh zualin ngaihtuah ila, tih dan tur zawng zawng ruahman ila, khatiang khan tih ngei tha in ka hria. Chuan a nu hnenah chuan phone atang chuan ngen tir ila, ka chanchin amah ka ngaihtuah dan te, ka lo enkawl ka lo duhsakna zawng zawng te hi sawi chhuak vel ta sela chuan, Keiin, Kan inneih loh chuan i nu hian a tuar ang ti vel ta ila. Kan inneih hma loh chuan a nu hi kidnap angin hmuh tir duh miah lo ta ila a tha viau ang a. Lindai chuan, Ni e, eng emaw tak chu i ti a ngai a ni, a buaithlak em mai. I rilru ha em em reng mai bawk si a. Tiang chuan e keimah pawh hian ka tawrh phah thei dawnin ka hria. Ka ngaihtuah ve tho bawk si che a. Nangmah ka ngaihtuah lutuk avang che hian zanah te hian ka mu that thei bik hleinem. In buai thlak lutuk a, i inngaizawng ve hi e, in la na dawn ropui si ti ila Rochan hlua hi chuan la na vak tawh lo chu ni phawt mai anga Lindai chuan a ti a. Ni e Linda, rin ai takin keimah hian ka la na chho ta si a. Bakah, nangni pahnihin ngaihzawn dang, ngaihzawn ang lep luap hi chuan a nawm hmel vak lo em alawm tun hnua ka ngaihtuah hian. A tirah kha chuan kan la inngaihzawn ve lo avang khan kan awt em em cheu a. Mahse tun hnuah hi chuan nangni pahnih hi chu in inngaihzawn dan hi a lap hmel lep luap e. Ka tehkhin thiam dan ber cheu chuan chengkawl hi a tak zawng zawng kher chhuak vek ila, kawr chiah hi chhum leh ila. Chu chu hmeh tum ta ila chutiang vel chu niin ka hria, in dal luap hian ka hria in ngaihzawn dan hi. Lindai chuan, Ah, tun ang kumah serious lutuk a inngaihzawn ka peh reng reng lo. Kan hmui a intawk sir ve zauh zauh hi chuan a tawk em em. Bakah kei chu ngaihzawng la serious lutuk chi hi ka ni dawn lo a nih ka ring. Peksanga lah lo ni ve tho bawk sia. Kan inthian kawm deuh pah titih inngaizawng deuh si hi kan ni. Ah, tiang hi nuam zawk. Hei nangni pawhin la serious in serious dun lutuk a buaina awm chhoh nasat em hi, Lindai chuan a ti a. Lindai nen chuan titi chung zel chuan bazar lamah kan thleng chauhin Bazar chhung velah chuan kan han vak kual ta vel a. Lindai nen chuan tlai thim dawn thleng bazar velah chuan kan vak kualin kan leng kual ta vel a. Kan chhuak dun khat bawk a kan chhuah dun tawh hi chuan nuam hi kan ti ve thei em a ni. Lehlamah hetianga han len thawven vel te hi lehlamah chuan ka tan pawh hian a nuam ve hrim hrim. Dawr a awm a customer te nena buai nak nak chang pawh hian a chang chuan Rochan hlua ngai reng reng hian ka kiangah midang tumah an awm lo ang mai hian ka feel thin a. Chuvang chuan Lindai nena han chhuah thawven hi chu ka tan chuan a nuam ber thin. Bakah ani ang ka chang hma ngaitu, ka hlim loh hlau em em tu. Ka harsatna min hriat thiam pui thin tu thian tha tak ka nei hi ka lawm veng veng thin. Zanriah kan ei kham a, kan chawina te Lalte nen kan tihfel zawh hnuah chuan ka room lamah ka lut a. Rochanhlua nu kan zuk chawh tlawh a, kan haw lama Lindai nena kan thurel zawng zawng te chu ka ngaihtuah kir a, tha dawn riauin ka hria a. Phur lo zet chung chuan ka phur a ni ber mai. Kan ruahmanna chu thil tha chu a ni miah lo mai. Mahse tih ngei chu tha in ka hre ve thung. A ni loh chuan Rochanhlua hi engti kawng mah hian ka chang thei tawh dawn hian ka hre lo. A thinlung hi ka neih let sak tak tak thei hian ka ring tawh lo. Chutia ka ngaihtuahna ka lo kawm vel lai tak chuan Linda in min rawn phone a. Linda-i chuan. Enteh a Swami nu ka han phone a, Rochanhlua te Christmas hmang turin an lo chho a ni awm a, a rawn tlawh tawh cheu em ka han ti a, a Swami nu chuan min rawn tlawh na teh se, kan kawngkhar a rawn luh rual rual hian ka lo beng hrep duh hial ang mawle, khatiang mi lak tlak loh lutuk an pa fa in. Theih tawp chhuahin kan buaipui a, a sawmi tak phei hi chuan a ngaihtuah em em reng a. Aizawlah an chhuk thla a, a sawmi pawh rawn chhuk thla vein an lo zuk in hre pawh a. Tha te tein an lo inkawm zui zel ang chu ka tih nak a laiin beisei loh lutuk maiin a sawi pawh hi ka sawi tam peih lo. Ka mihring rin loh zawng tak a ni tawh. Ka haw hluah hluah. A sawmi hetiang dinhmunah lo din phah bawk si nen. A lo ti hrep a, tingaihna ka hre lo lutuk. An lo chho miah lo te hi ni lo maw? Ani hi bulah dawt a sawi te hi ni lo maw? E Linda, an chho lo anih pawhin a duh duhna a awm ang hmiang. Ni e min kaihsak tur hian phurna leh thathona nei tawh lo a ni mai. Chuvangin kei pawh hi ka inthununa ka in control a ngai ve tawh zawk a nih hi. Chu ai chuan tunah pawh ka lo ngaihtuah mek zawk chu kum te lo thar sela. Kha kan ruahmanna siam kha tih hlawhtlin ngei tha in ka hria. A nu, a nu hmanrua a hman kha. Lindai chuan, Ni e, kha thil kha kan apply ngei tha in ka hria. Khatiang a nih loh kha chuan e, i tan pawh a buaithlak kawng a vang tawh lutuk. Nge Christmas bawrah An inah kan va risk thut dawn a mi? Lindai chuan a ti a. A he Linda chu em em zawng ni lul lo ve. Chuti taka min hlat duhtu leh chuti taka min biak chak lo tu na nana chu induh te pawh han induh khum ve deuh ila. Bakah ni e i sawi ang deuh te khan a ka pa lakah a thinrimna a lo tharin a rilru natna te lo thar te pawh a ni ang a, engemaw chenah hun te han liam leh sela a kan beisei loh thil deuh te pawh a thleng mai thei asin kan ti a. Lindai chuan eng pawh ni sela rilru hahdam deuh khan awm tum phawt mai teh. Kha, naute pai thei mai dinhmunah i ding reng leh nghal a. Eng emaw, inrinhlelhna khatiang zawnga i nei nih vaih chuan a rang thei ang berin min hrilh vat ang che aw, tih chuan a nui hak hak a. Hrilh dawn lutuk, hrilh dawn lutuk a hmasa berah ka hrilh ang che, ka lo ti vat. Lindai chuan, Ui, fa nei ta le engtinge min ko ang le? I va han over tak lal Linda. Engtin dang vak nge a ko vang cheng a, a pawi lo. Rochanhluan a lo pawm duh lo a nih pawhin a pawi lo. Ka fa chuan ka pa tih che mai rawh se ka ti chu keimah zawk chu ka nuih a za a, ka insum thei lo. Linda erawh chuan Lalrinfel tenawm nu engvai nge ka pa chu min ti ngawt ang a? Rochanhlua chuan a pawm ngei ngei tur a ni, lo ngai reng rawh. Keimah hian rem ka ruatpui zel ang che, a pawm ngei ngei theih dan tur ruahmanna tha lutuk. Khami kan rel sa ai pawh a tha zawk te pawh kan la ngaihtuah chhuak lo ang tih pawh sawi theih hlem a sawi theih neih hleih nem le. Hetiang a thlahthlam zui zel che a tum emaw? I lo rai palh a, a fa ah pawm lo te a nih vel vaih chuan kan sawp nek dawn nia. Duh leh amah zawk te pawh kan kidnap daih anga ni mai lo. Kan pawng sual rawn hrep dawn nia. Ngawi teh Linda, pawng sual rawn hrep lampang kha chu chi lo vang. Kan pawng sual rawn hrep anga, kan pahnih hian kan rai leh kur si kan rai leh kur si anga. Midang rawn inchuh buaina awm lek lo hian keimahni pahnih karah hian buaina lian lutuk hi chhuak chho leh si ange. Chuvangin enteh kha pawng sual dun tih kher kher kha chu tunah hla lah hian i sut leh teh ang. Bakah nang leh zelin a. Min chuhpui tura ka ngaihtuah phei chuan e, thi loin ka ruang der mai ang. Chutia Lindai nena a fiamthu deuh zawnga kan han kal chhohpui ta chuan min ti hlim ta zek a. Serious lutuk pawh tlemin rilru pawh a eng thawl ta deuh a. Lindai chuan, Enge thi loin ka ruang der mai ang tih chu? Thi lo a ruang tih chu awmzia pawh i hria mi? Ngawi teh, kan inbetui viau na chu duh tawk phawt ang, hei, ka di val mawi. Pek sak hian min ngai ve tawh aniang, min phone a rawn tum ṭut ṭut mai. Kan be lawk ange, Lindai chuan a ti a. Awi, pek sak hi te chu in ti ve aw, a bulah chuan tlawn thei hlarh hlarh ropui si. Nangni pahnih pawhin fimkhur a ngai, in lo inti ve ringawt ange. Fimkhur hle rawh u. Sex man palh chu hei keimahni atang hian nang pawh inzir ve rawh. A buaithlak zia chu kan buai chhoh telh telh mai hi. A dik tak chuan e, hmeichhe tan chuan sex han hman hnuah nau pai lo tura ṭan lak a, damdawi han ei tih vel hi e, a ngam awm loh em a ni. Thil ṭha lo ti mai la, thinlungah hian Pathian ṭihna leh Pathian hlauhna a awm ve tlat bawk si. Damdawi kan ei a rai lo tur ang zawnga inbuaipuia khatianga ṭan lak kha chuan tual that tur angah hian kei chu ka inngai tlat bawk si a. Ka ngam bawk si lo. Ka sawi tawh ang khan ka lo rai ta, fa kan lo nei ta nih leh ka pa ka tih tir tawh mai ang che. Eng pawh ni se i pek sakhi nen chuan han inbe phawt mai teh u. Tiin kan nui dun har har a phone kan dah zui ve leh ta. Rochanhlua arsi a. Christmas lah chu kan thleng lek lek tawh a. Ka ni nen kan ti ti a. A feli chungchanga ka rilru put mang zawng zawng leh ka ruahmanna zawng zawng chu ka ni chu a kil a kelin ka hrilh ta vek mai. Chutia ka ni hnenah engkim kan hrilh takah chuan ka ni chuan ngawi teh bawiha chutianga rilru chhe tak put chu kei chuan amah kha then hmak mai la kha tha ka tih tehlul nen i then thei lo bawk si lo a, nau pai tir zawnga phuba lak chu a tha ber dawn a mawni le? A eng pawh ni se la nia ro han relpui vak ngaihna che pawh ka hre bik lo ve kei pawh. Ka ngaihtuahna i ti buai khawp mai. Eng pawh ni se la nau te chu a a lo pai bik kher a lo pai bik em kher nang. Ngawi teh ka ni, a pai ang. Pai ngei turin a ni. Ṭan ka lak dawn ni. Tunah pai mai lo mah se la, nakinah chuan a la pai dawn khawp. A dik tak chuan ka hma lam hun lo kal zel tur chu tunah ka sawi lawk thei lo. Mahse tunah rih hi chuan maw? A Feli hi ka hmangaih lo a ni miah lo, ka hmangaih lutuk tho. Mahse amah ka hmangaihna te, amah ka lainatna tur ang zawng zawng hi a pa ka huatna hian tunah chuan a hneh rih em a. Chuvangin hetiang hian ruahmanna siamin tiang thil hi ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Ka ni chuan, Bawiha, a buaithlak mang e aw. Pawl 11 zirlaiin Sawni thlak a nih vaih chuan maw? A chhungkaw mualpho hian kan mualpho dawn a nia. Ni e, anni chhungkua pawn mualpho ngei ang a, in pahnihin in mualpho ve ve ang a. Chuti ang chiah chuan keini pawh kan mualpho ve dawn a nia, ka ni chuan a ti a. E, ka ni, keini te chu mualpho mah ila, mipa te chu kan mualpho rei tak tak hleinem. Anmahni alawm buai zui tur te chu. Keia chuan ka zirna pawh ka thulh phah dawn reng reng lo, ka chhunzawm zel ang. A ho lutuk. Ka lampang kha chu ngaihtuah buai vak tawh suh. An chhungkua hi buai ve se, an rilru te na ve se tih hi ni kei chuan ka duh ber ni. Bakah ka nu awmna lah ka hria a ti a, tun hnuah min hrilh leh duh tawh lo. Heng zawng zawng pawh hi, khang zawng zawng pawh kha keiman nangmah hmuh che ka duh lutuk vang leh kan inhmuh theihna tura ka ruahman ti mah se la, ka awih tawh lo, a hriat ruk hi ka ring tlat a ni. Ka la dawp chhuak dawn khawp. Ni e, kei pawn ka haw tak zet a ka nu kha. Nang pawn i hua a, ka pa pawn a hua, midang pawn an haw dawn. Mahse ka nu a nih miau avang hian ka huat avangin kum khua atan kha thil pakhat a tihsual vang khan Theihnghilh ka tum dawn tihna a mi? Ka ni, dik tak chuan e, ka nu a ni a, a nute tuia min chawm lian tu a ni a. Ni e, khang hun liam ta kha chu ka theihnghilh a ni miah lo. Engkim kha ka hre reng mai. Ka thin pawh rimin ka nu pawh engemaw chunah chuan ni e, ka haw tak zet kei pawh hian. Mahse e, tuna ka nu, ka nu hrawn, rilru chhe lutuk, khawsak dan maksak lutuk hian e, ka nu kha min ngaihtir fo thin asin. Chuvangin tunah hi chuan ka nu kha hmuh ka chak tak zet tawh a ni. I ngaihtuah ve ngai em? Nu pakhat, fapa pakhat chiah min nei a, min ngai ve thin hian kei pawn ka ring asin. A dik tak chuan e, ka nu pawh kha tun hnu ah hi chuan lo inchhir chho viau tawh pawh ni mai thei a. Nge ni? A Felipa nen hian an la inkawp chho zel nge ni? A eng pawh ni se, an inkawp chhui, an inkawp chho a, an inkawp zui a ni emaw? Kawp zui lo emaw? Hmuh chhuah a, a awmna hriat a engtin nge khawsak tih hi hriat ka chak tak zet. I hria em? A Feli kha chuan a sawi danin maw? A sawi uk a, a hnuah khan ka ti mai mai nih kha nangmah nen inhmuh dan tur ka ngaihtuah vangin ka ruahmanna a ti na a chu a thil sawi kha tak tak a nih ka ring tlat. I nu chu i pute lam a chhungte lam pawhin tuman an ngaihsak zui duh lo va, baihvai leh riangvai takin a awm a ti a. Han ngaihtuah ve mah teh ka ni, nang pawh nu pakhat i ni a. Ka nu dinhmun tur kha han ngaihtuah ve la. Ka pu te hoin engtin mah an lo ngaihsak zui duh lo a nih phei chuan kawilai mi in hnuai kilah emaw hrehawm ti takin rethei takin a hring nun a hmang chhunzawm zel pawh ni mai thei a. Chuvang chuan eng pawh ni sela ka hmuh chhuah a ka zawn chhuah ngei ngei hi a ngai. Mahse heng zawng zawng hi ka pa hnenah i sawi miah tur a ni lo. Ka tan chuan ka nu a nihna bo chuang lo va, a dik tak chuan kha zan la la pawh khan ka pa khan ngaidam se. Ka tan te chuan thil tha zawk ngawt tur hi a ni a, heng fahrah nun hrehawm tak hi ka pal tlang chhoh a ngai miah lo tur. Mahse ka pa lahin a ngaidam thei si lo. Mahse ka ni. Tuna ka nu ve thung hi chu ka pa hian engvanga hetianga hrethiam zel thei hi nge maw a nih le? Chutia ka ti chiah chu ka ni chuan enge i sawi awmzia chu Bawia? I nu rawngbawli chu i pa lo rawngbâwl sak dang a nei thin tihna mi a? Chutia ka ni a dil chhut chho dawna ka hriat takah chuan sawi leh sawi leh loh thain ka hria a. A ka ni, chutiang lam a ni lo. Nia tuna ka nu hi chu ka pa hian hriatthiamna hi a nei sang bik ka tihna a ni e. Lehlamah chuan ni e sorkar hnathawk te lo niin keini pawhin kan khawsak nawm ve phah em a, engvang te hi nge ni ang a? Ka pa hian nei zet tawh a nupui then leh hni hne a, pathlawi han nih leh hi a hreh tawh nge pawh ka hrethiam chiah lo. A, engpawh ni sela. Anni hi chuan nih nih in ni mai teh se. Keimah chungchangah pawh hian ni e, kum la naupang teh siin ka buaina hi a tam tawh lutuk tlat. Engpawh ni se, ka zuk chhuk teh ang tiin ka ni te in atang chuan kan in lamah chuan ka chhuk thla ve leh ta. Christmas inrinni a ni tawh a, kum dang ang chu ni seng chuan ka phur tawh ngawt ang a, in te pawh ka theih ang angin ka chei ve leh tur hi ni a, mahse kum en erawh chu phurna pakhat mah ka nei lo. Ka nu leh ka pa keimah nu tak tak chungchang. Kei leh a fel inkar a sawmi engkim mai chuan ka ngaihtuahna a tibuai kual vel vek mai. A sawmi nu lah khan min haw bur tawh mai si a. Ni e, a dik tak chuan a sawmi zawk kha ka tana khuanu remruat tak pawh a lo ni zawk mai thei a. Ka tana khuanu remruat loh zawk buaipui hian kei hi ka lo phil i buai lutuk a. Ka tana khuanu remruat lo zawk ka buaipui vang a heng tuna ka harsatna ka buaina tawn mek hi tawngbaw chho ta a mi ka ni ang le tih te chu ka ngaihtuah mai mai a. Ka pa erawh a thiante inah a leng a. Thutthleng seiah maw in TV ka on a, ka en tan dawn chiah. Ka phone a lo ri a, kan en chu ka nu, ka nu rawngbâwl hi a lo ni a. Kan hello chiah. Ka nu chuan, Rochanhlu, ka awm lo chu nuam i ti viau ang tiraw? Kei pawh i kianga ka awm loh chuan a nuam ka ti tak zet. Mahse maw, hei hi ka hrilh duh a che. Christmas hmang turin lunglei lamah ka phei a, kum thar pawh ka hmang anga chuan ka rawn haw tawh lovang. Chu chu i pa hnenah khan i lo hrilh dawn nia. Ka rawn haw loh chhan tur chu maw eng dang vang ni loin nangmah phiangsen vang khan mawle. Nang kha inchhunga i awm ve chhung ka chuan ka rawn haw tawh ngai lo vang. I pa hian ka rawn haw a duh a nih chuan nang leh i pa kha in awm hran a ngai ang. Chuan in inchhunga ka pawisa a ka lei bungrua zawng zawng man kha min rulh vek a ngai ang. Account a pawisa te chu ka fix e i lo ti vel a maw? Khang, ka pawisa hmanga in inchhung ka thuam mawina zawng zawng man kha min rulh vek a ngai ang. Ka nui hak, E ka nu, rul vek, rulh vek che a that viau rualin Nia, nang pawhin khang kan account atanga pawisa cheng nuai hnih leh si nga lai i lak chhuah kha. Min rul ve la, khang kha min han rul hmasa phawt la, a tih dan te pawh kan ngaihtuah dawn nia. Chutiang a ni lo chuan i duh leh bungrua ang te pawh hian rawn la zawk mai la. Mahse maw, a bungrua pawhin rawn la dawn pawh ni la, kha kan pawisa ka pa account atanga. Cheng nuaih hnih leh sing nga i lak chhuah kha min rulh hmasak phawt a ngai ang. Ka sawi tawh kha. Naupang chhia rilru puitling lo ang mai khan min ṭit ṭhin tiraw? Tunah pawh hian min la ṭit reng niin ka hria. I duh duh a i bum kawi thei a, i duh duh a i tih kawi mai mai thei turah min ngai tiraw? Mahse maw, i rin ai hian ka puitling tawh tih hi hria ang che. Eng pawh ti rawh, i tih ang zel chu kei hian ka ti ve zel dawn. Ha aiah ha, mit aiah mit, mai ni lovin hnar aiah hnar, beng aiah beng. Kan chunga i tih ang apiang chu i chungah hian ka ti let ve zel tawh ang. Chuan tunah khan khawiah mah lungleiah Krismas hmang turin i kal dawn lo tih hi Ka beng tluk hian ka chiang a ni. Kha i bialpa nen khan, kha i bialpa nen khan khawiah emaw in tawm bo leh dawn tih hi ka chiang lutuk. Mahse maw, i chungchang hi, heng i thuruk zawng zawng hi vawiin ni thleng hian ka pa hnenah hian chhe te pawh ka la hrilh lo a, ka la hrilh dawn bawk hek lo. Mahse tiang hian i duh ang ang hian han awm kual vel phawt mai teh. Engtik nia emaw chuan i chet chhiat hun hi chu a la thleng dawn khawp. Chumi hunah chuan maw ka pa mai ni lovin keimah hi ngaihdam min dilin tap zawih zawihin ka khawngaihna min la ngen khawp ang. Ka nu chuan ve khanglang te chuan rochan hlu le, eng nge maw nei a inhriat le, nang fahrah lu bawk ve mai mai kha, kei hian i khawngaihna ka dil anga maw? Engvanga khatiang a sawi ngam zawk nge i ni a? Hei hi hre rawh, i pa khan min duh hlum lo chauh tih hre ta che. I duh chuan hrilh rawh, ka awm dan zawng zawng hi hrilh rawh. Ni e, tunah hi chuan kei chuan i pa hi thlakhlelhna pakhat mah ka nei tawh lo. Chuvang kum thar lamah pawh rawn haw tawh lo tur ka nih hi. Chuan khang pawisa, i pa account atanga pawisa ka lo lak chhuah chungchang velah te kha chuan e, min vo vel kha tum ve reng reng suh. Ka duh phawt chuan tunah pawh hian I hnen atang khan i pa hi ru chhuakin ka duh dan danin a chungah hian ka ti thei tih hre rawh. Hmel va rung nu le, ngawi hmak rawh. Khatiang te a min vo vel le, eng chu ngei tih anga i duh chu rawn ti ta che. I duh phawt chuan ka pa hi rawn ru chhuak ra rawn la chhuak rawh. Mahse ka pa chungah hian thil tha lo tih tuma suang tuahna chhe te pawh kha i lo hmang zui leh a nih vaih chuan maw? I chunga ka chet dan tur chu maw i rin phak bak a ni ang. Ni e, ka pa hi chuan a lo atchilh bur che in a lo hmangaih bur che ni maithei. Chutiang chiah chuan chu ai nasa zawk mah chuan i fanu Melody khan engtik lai pawhin min hmangaih reng ang, min atchilh bur reng dawn tih hi i hre reng dawn nia. Ka pa chunga thil tha lo i thlen tir a nih vaih chuan. Nang a nih loh pawhin i fanu kha hre reng ang che ka thil tih tur chu ka sawi tawh kha. I tih ang apiang hi ai nasa in ka thung rul zel tawh dawn che. Ni e, nu uire san tiin min hmu sit thin tiraw? Uire nu fapa min ti thin tiraw? Mahse vawiin niah hi chuan maw nang nu hrawn, nang nu hrawn lak tlak loh leh tenawm lutuk avang hian kha ka nu, kha ka nu, Mi pa laka ka pa ui reh san a, kei fahrah a min kalsan tu ngei pawh kha ka ngai ngawih ngawih tawh zawk asin. Ui re tiin ka nu chu in hmusit ve khanglang vel a ti rawh. Nang nu kha eng eng ang mihring ngei ni a, i tun hma nun zawng zawng lah ni se i fanu ngeiin min hrilh vek tawh. Tunah hi chuan e, zahmawh mumal pawh i nei tawh lovang. Chutiang khawp tur dinhmun a i ding tawh chung chuan Min la vo in min la hmu sit vel a maw? Khatiang i ni chunga hmangaih em em a, kuang kuah tlat tur che. I lam a la tang duh tlat, ka pa hi chu e, zah ngawih ngawih tur hi ni ringawt hre rawh. Chuan kum thar lamah rawn hawn i tum tawh lo tih chu ka pa pawh ka lo hrilh ang. Chuan kha thu avang khan ka lawm tak zet, khatiang khan rawn sawi lo nei lang chuan e. Christmas pawh hi hlim tak hian ka hmang thei lo ang a tiin kan nun buar chuar lutuk avang hian ka lo indawm kun hman a. Mahse kum thar lamah ka rawn let tawh dawn lo tih i sawi avang khan maw Christmas hi hlim takin ka hman theih phah dawn. Nang ang hmeichhia hi chu nu tih hming pu ve tlak pawhin ni lo. Chuan kum thar atang chuan i hming te pawh kha lo thlak tawh ang che. Lal rawngbawli ti tawh lovin sual rawngbawli vawi khat mah kan inchhung hi rawn rap leh tawh lo la. Ka mit hmuhah hian i hmel kha rawn lan leh tawh ngai suh ang che. Chutia ka nu ka lo tawng khum buan buan lai chuan ka pa a rawn lut hlawl mai. Ka pa chuan, Bawiha, a tu chu i lo be bawrh bawrh chu ni maw? I va han thinrim awm em ve a, enge awmzia? A rawn ti lut phawng mai. Awle, khati zawng kha chapter 23 chu lo ni ve leh ta a. Ngaithlatuten ngaihnawm in lo ti leh angem aw? A vawiin chu kan buai ni leng lutuk a, tingaihna awm ngang lo a, ka rilru pawh ka sawr bing thei vak lo a ni. Naktuk lamah hun thawl zawk kan nei thei tur a ngai ang aw. Chuan next chapter kan dah leh thei ngei tur a ngai ila. Min lo ngaihthlak sak tute in zavaia chunga thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh a. A ngaihnawm vak in tih loh ka rin tum te hian ngaihnawm titu hi in rawn pung leh lut a ka hrethiam thin lo. Engpawh ni se in zavaia chungah hian ka van lawm tak em. Ngaihtuahna chak zawk ka neih theih nan te thahnem ngai taka min lo tawngtai pui zel turin in zavaiin ka rawn ngen leh che u nih chu aw. In zavaia chungah ka lawm em em a hun hman nuam vek awle. Umm tun tum chu story a tawi deuh bawk. Nen aw inthlah nana zai ka rawn dah leh dawn nia aw a zai kan dah khat tawh em mai tunge ni a kha a comment na kha ka lo umm a hming kha ka lo chhinchhiah chiah lo a i a zai i zai hlui kha eng pawh kha rawn dah hrilh leh hrim hrim te rawn ti a nia zai duh kha in awm thin a pawh ni sela ah kan hla duh hi chu a ngai pawh kan ngaihthlak tlut tlut thin kha maw kei pawh hetiang chi hi ka nia zai kher kher ah hi chuan. Ka duh fuh tawh hi chuan tuk zan nileng zan khua mai hian ka ngaithla thin a maw chuan dah tawh pawh kha lo ni se la umm in lo ngaihthlak dawn nih pawhin in lo ngaithla leh mai dawn nia aw zai pakhat ka rawn dah leh dawn nia inthlah nana. Lalpan chiang takin min thlir a. Ka awm dan zawng zawng te hi ka rilru ngaihtuahna zawng leh ka kal leh ka mut lai te. Ka hnung lam leh ka hma lam min hual a, Aman engkima min hria e. Aman engkima min hria e. Aman engkima min hria e. Hetiang em em a hriat chian chu a sang em a ka phak lo a ni. Lalpa thlarau hnen ata hi Khawiah nge ka kal ang le Tuifin riah chhungril lamah te. Vansang leh Seol lamah pawh Pathian ramri khamna reng a awm lo, Amah siam loh reng a awm lo. Aman engkima min hria e. Aman engkima min hria e. Hetiang em em a hriat chian chu. A sang em a ka phak lo a ni. Tuahna sual kai zawng te. Puitling tir suh ang che Lalpa. Keimah ka insawi mawi lo na. Ka hmui kawngkhar hi ven ang che. A chhia tha hriatna min pe ang che. Amah engkima min hria e. Amah engkima min hria e. Amah engkima min hria e. Hetiang em em a hriat chian chu A sang em a ka phak lo a ni A sang em a ka phak.